ก็จะนี่แหละก็เราลงเลยเวกเจ้าว่าตุนจุงวิดีโอจวนนี้ถ่ายหน้าชิงเลี้ยถ่ายราดาชัดดานกันเล่นเฮาเวลทุ่งโดนนี่ให้กับมาเฮียนินเบลอยเลี้ยบุกบอลรักดาให้จะมาเฮียนินเบลอยก็ได้จวนบุกบอลรักดาบุกเฮงฮีอาชิงเฮียนก็ได้ชัดโดนะนักกินอาอมเหล่าหัวหน้าพวกเขานี้เบลอยฮีชิงตุ้ยแต่กันไอเทนันเนี่ยบุกบอลพวกฮีตุ้ยแต่กันไอเทนันขานินก็ได้ชัดโดนเนี่ยวิดีโอเฮตบเช่นมิลล์อินสักุละอินเราได้ชเวชโดนยาวอาจังกายลุตุกันเนี่ยเหตุอย่างนี้ให้อัปเดตในตัวสร้างเหตุการณ์นี้ก็อินชมบุกะอามาสบิราจวนินเบลอยฮีกันมัลพอตังให้มัลสาเหตุการณ์นี้ก็ได้นวลตัวแต่เหตุนี้จวนเทียมกันมัลเบลโดนนี่มัลเราพอเหตุนี้ให้เจ้าอกวางที่เนี่ยพอเหตุนี้อดาเทียนี่จูมาเสียมัลซาได้เหตุซ้ำกันยามัลซาได้เหตุซ้ำกันยาจูวางจวนนี้ก็มัลโดนนี่แต่พักเราก็มาหลังให้เหตุเหตุนี้ก็สวยตัวอังคานินมัลซานวลตัววางคานินตัวนั้นจะดูอันนี้วิดีโอที่เขาเสียมตั้มไทยแล้วว่าเราเนี่ยชวนนี่นะบ่อยชาววิดีโอเล็กชีนะมาเสียตั้มไทยอังเบอร์จูนเสียมกระตุ้มช้ำโดนเนี่ยให้เจ้างั้นจนไม่ได้ชัดที่เอาซ้ำก็จะเรียบไอ้เฮียนี่มาเสียการเนยชัดที่ง่ายวิดีโอเล็กชีนะไม่อันเดปโอข้าก็ได้ชัดชีนะตัวนั้นก็ได้ชัดดังเฮียนี่อันดันเดปโอข้าวิดีโอก็เป็นเสียมตัวค่ะถ่ายหน้าชิงเงยในการขจรนินอธิจีตเป็นเหตุอย่างอธิฮีเรเบลไอขจรนินบ่อยปีค่ะเขาตักเราดูจบก็จงเฮียริงชัตุระกันง่ายบ่อยเตะสลายสวนินก็มุดตาบ่อยเตะมุดลานินให้จานเรียก็วันเสียมช้ำมันมีวิดีโอฮีก็ตีหาร์กลาวเดียวเล็กก็จงริงงำลุตุกละว่าตัวอังคานินสร้างก็เป็กโดนะให้เกจิขัดเป็กนะสร้างคานียจวนินรบเฮียนก็จวนผุยเหลียงบ่อยเตียนทอมาดันนะให้กันบ่อยขัดเสียมด้วยมันยังเฮียนบ่อยขัดเสียมเฮียนก็ด่าด้วยนี่บ่รอกเราแทงก็ดินเห็นถังจวนรบเฮียนผุยชัดได้ยินกันจวนเบลอยที่ดิฉันก็ทักว่าฉันก็ช่วยส่งชีนะจ๊ะเดี๋ยวตอนนี้จะช่วยส่งทราบว่าฉันด่าเธอบอกกันนี่ปกติจะช่วยส่งทราบทางกันดังมีพวกผู้ชายที่เป็นกันจอนเวลียงให้ยุตัวอาชีพเทนนิสที่ฉันอุตส่าห์เวลาวินแต่ดังอาชีพสันเทนันที่ฉันบุกบอลกันด่าเวลาทั้งวันเดี๋ยวเช็คทุ่มเนี่ยบุกบอลนี่กันด่าเวลาบุกบอลตัวที่ไว้ขดากันตันโดนสองแล้วก็จะวางตัวนี้ขดาตันโดนแล้วก็กวางให้เราเสียเดี๋ยวทุกคนกันตันบุ้งเช่นนกมันไม่ตัวเสียนะฮะทำไมกันไปเจอจ้ะไปเต้นไม่ได้แล้วโมแต่ละชอบเลยตัวเราเจอเช็ดตากับเวลาให้
amut na rai veto ang renga video ka siam du bang hianin khuma kala mut lawa shut lenga kala mudria boite hi pathian zara a felang renga zana te hianin hi mut chung changa te po hianin har sat ni kan tok tuk lova ti hianin atui ha chon aron hara cha achang chuanin cha po hi chap ngai lo ti khan aron che chit chita chuan hu te ka pe mu hi le mai china pathian zara tundin huna chuanin tundin hun ti lo tun thleng hi chuanin har sat na le boy na tok kan na tok ri lo ni zan mu chung changa po pali ve ve dang a ti hianin hei ka pek zo ta veka ti hian deep freezer a ka vada dawn ani chuanin kan hriat tur chu behlawh hi kan siam dawn hunah kan bei dawn hunah khanin i ti tui lo khanin a khal lang ang khanin kan beina tur bel kha kan chuanga tui kan chuang sanga tuisa khan a khal lang ang khanin kan thlak dawn ni chuan a hring sar dawn ani chu atia kan a khal lang anga kan thlak lova tui daya te mo kan ti a ama a khal kha kan ti tui hma sak kha chuanin a hring sar thei to dawn lovani chuwan chuanin a khal lang ang khanin kan thlak anga tuisa khan chuanin si thar hlimang mai khanin a lo hring sar dawn ani tuna chuanin deep freezer a heng ka thil pek te hi behlawh le bawkbawn ka pek te hi kan vada to ang deep freezer a hianin hei thil dang po kan dah than a sa tawh tuka rotuai mau tuai te kan dah a hei mau tuai po kan luang to ka tam kan dah to a chuanin hei helai mi te po hi a helin te dah te pani mau tuai te po khumo chuanin kan dah lu tur kha he te lam hang kan dah lu tur bawkbawn chuan thlai ani vanin hetama kan dah nge sa kha sa te heti lamah hian kan dah bawk si ti hian kan dah tawh mai dawn ani ole ti khanin kha behlawh le rotuai ki ti ka vatong swal nok nok chu behlawh le bawkbawn chu ka dah thata ti khan ka sawi to ang khanin a khal kha i kan siam dawn hunah khanin a khal ti reh lo khanin a khal lang ang khanin tuisa kan bei tui tur sa khan kan thlak anga behlawh ka hring sar mai dawn ani chuan bawkbawn te kha bawkbawn pawh kha khal chung khan kan chan anga chuan kan thlak mai dawn ani nakina arim chan chuanin reitok fang ka dah ve hunah ka siam hunah te pawh video te laron siam le ka tum dawn nia ka channel min hnu saka min subscribe tu te le ka video min en sak thin tu te zong zong chunga ka lawm em em a thinlung takin lawm thu ka sawi le mon mala ka min la subscribe lo le min la subscribe ve lo te pawh khanin ka video hi tha in tih zawng ani chuanin khawngei in min lo subscribe ve ula like le comment te share te pawh kha min lo pek sak ve dawn nia ka lawm viau ang ole tun chung video tan chuanin du tawk le photila video le peka khan zawa in ei tur tui tak tak te nen kanin hmule chhup dawn nia chumi hma zawng chu hin zawa in ni hman nuam zan hman nuam vek ule bye bye vek ule kar khat ani to hei behlawh le bawkbawn ka dah atang khanin hei kan hmu ang hianin behlawh hi hei a hring sar ani maw si thar hlimang mai khanin a hring sar ani chu thenkhat hianin an awi lo thin a chuwan chuanin kan rawn ti lang deuh kher ani hi hei chuan bawkbawn pawh kha hei bawkbawn pawh lawh thar hlimang mai ala thak vek ani ti hian ka sawi to ang khanin kan siam dawna khanin dah tui hmasa lo khanin ti hianin i kan phel anga hei
kan phelanga rubber kan ton na hi chuan tuisa khan kan thak anga kan siam anga chuan si thar hlim ang mai khanin a hring sar dawn ani.